chú cái này làm mà việc này thì làm mà thôi lại hai người không được cái gì mà chúng ta phải đi vào đấy tao xin rồi qua ra là thâu rồi cái cái gì这个手机是不是你可能是说？hiện rồi hay cút hay tắc hiện trang rồi môi lồng tệ này hay môi tục dia heavy vắt gió nó gì đó nè chạy nào hậu tết chúa cái này tao cái ring mày hăng white chú anh ấy tụi ba trong đây trên xe mà tết tết mấy nha hay mỗi lông tết mấy nha hay đủ cho sao mà nè quality qual chalom box này là hiện ý xin notebook room opposite hian an dor omna chunia bo nei moi nan hlawm te mai nya he a moi sian hlawm tuk tuk khoi hian ko he te ko he chai na dai re kan ni hey thì hian này tâm em mà đủ thu sa mà lạc tủ rắn này á hey chỉ sáng sáng thêm nữa tụi gần China sa box yan ako. China ka kaya dapat tinggal ringot deh.
hei chuan hei an pangpar hrim ho arrangement te lo ti chin tu nia a dawr nei tu nu fel em mai he an dawr awmna kan bungraw nei ho hrim hi China direct kan cha vek ania chuan na quality kan ngai poimo a kan ti theiang to ka quality tha bera kan hriat ho kan han love khom ve a chuan discount te pawh kha awm tha wholesale le retailing kan pe a chuan ko ran tan te pawh le ko ran tan te pawh discount hi kan nei tha a chuan kan dawr awmna lai hi Mission Veng Bazar Boston Bulchia a khan Jessis Peter Plate ti lian pui lo in taranga kan dawr chung lampang hi chu len lo awangin a hnuai lamah hian bungrua kan dah hnem a step atang a bulchia step atang pawh hi lu mai thei chuan IG a khan page kai nem kha IG a hian kan page kan nei a Jessis Peter Plate ti khan IG a khan page kan nei chu kan le kan lo me kan deuh kan lom lu to ke hei pangpar ho hi ti hian zariat te in a mawi hlawm ania hei chuan heng hi zanga ten anianga chuan he tah pawh hian cute tawk mai hi omelette a hei maro a hei hetiang te pawh hi zanga lekin anianga chuan hei hengteng te pawh hi ti hian zariat in maw chi hrang hrang a awm a tilan vek hi buai thlak a duh thlam tur a tam lutuk mawi tih zawng a in ang lo a ti hian heng ho hi hei ti hian zahnih sawmnga te in hian hei I love you so much ti te inziak ani he mawi te mai nia chuanin hei hetiang ho te hi ti hian heng ho te hi zathum sawmnga man te za sawmnga man zahnih sawmnga man ti vel te pawh awm vek dawn ni ti hian maw chuanin hei hengteng te pawh hi a lian duh tan pawh khan awm vek ta mawi em a